Man lai hian Santa khopui dai fema mun nuam le moi deuh pakhat hi a oma. Chu hmuna chengte chuan kut pui lomin lim takin an lam lop lopa. Mario chu sapel tu no pang tak ni in chulai hmuna aron omna po alarei lo hle ani. A huai senin atlom ngaya a hoi hom em boka. Chu wang chuan mei chetam takin an du in an ngai zon ron luai mai ani. Chutia midang te hlim taka an lam hau lai chuan Mario apon mei chia atong veta. Akal na tur en lava lam hau thira akal kwal lai chuan mei chemel thadeu hi asuleng lopa. Chu mei cheklu tur chu rang taka chevatin an doma. Mei chia chu avoi khat mun a adu ngal tak zetani. Nula chu bia in chibai kaming chu Mario a ani a. Helai muna hian ka mungai lo chea mithar ini em ati a. Nula chuan isoi dike kaming chu Lucia i ani a. Ka mu che chu kalom hle mai alo ti ve a. Mario a chuan zak tak chung hian nula hne na chuan kan lam dun theyangem ti in hoi hom takin an zota. Lucia pon lorem ti in an lam dun ta ani. An han lam chu nuam an ti in chol hau lavin an lam zela. An pahni chuan anin me in anin mil hle ani ti an hu chuak thuaya. Ti chuan rang takin an lo in mangai ta ani. Chutia hlim taka an lam lai chuan sakur man mo taka run tlan ri an shia a. Chu lal rama lal berle asipaite an lo ni. Mi puite chuan an lau hlau hle a. Ma se thil mak deuh chu Lucia i chu athabarin aruka big baudai alo tuma. Ma se Mario a chuan lo manin ane na chuan Lucia thil diklo a omem ni. Eng thil nge thleng ati a. Lucia i chuan kakal angay ani. Kabula i chuan buaina nasatak ima chon thei ani ati a. Chuti lai chuan lal le asipaite po an ron kala. An pahni chuan an potchen lo pa. Mario a chuan asyathiam lo tak zetani. Lal hne na chuan thil omzia zotin. Lal za en thil nge thleng thil swal eng ma katisi lava ati a. Chuta lal chuan Mario chu kokin. Kafanu thlem thluk itum chungpon thil swal eng ma ti nei lo angin I in ngai ti na animo ati a. Lucia I chu enin eng wangin nge lal in atangin I chua ruk tu na let le ngal ro ati a. Lucia I chuan apa hne na kapa thil katiswal ti kapome. Ma se ani khachu tinasu ti in Mario a chunga shemna lek ko lo turin apa hne na angen saka. Mario a chuan Lucia I chu bia in Lucia lal fanu ilo ni reng animo ati a. Lucia ipon alu alo bungat ata. Chuta Mario a chuan lal ber hne na lal za Lucia I hi ka mu masak ber atang khan ka mangai em a. Ama po hian min mangai ani ti ka sia e. Khongain kan in mangai na hi min pompui sham ro ati a. Lal chuan thinrim takin Mario a chu akoka. Ngoi makro sapel tu rethei tak minhuai nung ini kha. Lal fanu hi iphu hlol lo. Ahne na tang hian in thiar fihli mangche. Lucia I hian mi thafa pasal tha emo. Mi hau satak chau pasala anei don ani ti in afanu chu akaya kalmai antuma. Ma se Mario a chuan ron auding le in lalber khongain min lo ngai thasham te. Pasal tha emo mi hau satak kani chuan Lucia I kanei theidon ti na ami ati a. Lal chuan idu chuan hun tha ka pe angche. Helai mun atanga hlataka hian kalal in hlui a oma. Achunga chuan rangkachak le silver tam tak baka kalal lukum ngei po a omani. Lal lukum chu ka hne na iron thlen thei chuan rangkachak te chu ka pevek che anga. Lucia ipo inei thei to ang. Enge ingai dan ati a. Mario a chuan rang takin karem ti e. Ilal lukum chu ihne na karon thlen nge yang. Ma se ithutiama iding het turani alo ti ve a. Lal chuan niro se kathutiam te hlen lo kalanei love ti in Lucia I chu akaya. Asipaite nen chuan lal in lama an let le ta ani.
Lucia I chuan apa bia in kapa nga tinge kha thil kha iti tir kher lal in hlui kha a hlau om hle si a ati a apa chuan adu thlanna ani a ka boina ani love alo ti maka heti lai hian Mario ave thung chu abul ve lami te chuan ngai that lau mel takin an lo en thapa anin shil ruta sap sapa Mario chuan an hena nga tinge makti mel taka min en keima a hian diklo a omem ni ti in ama po angai a thalo hle a putar pakhat hian ama chu ron panin a hena chuan lalin alal in hlui a ro san na chan le alal lukhum an hu chha na chan isha em ati a Mario a chuan helai hmuna hian ka omna ala rei lova khongain min shil ta che alo ti a chuta putar chuan Mario hena chuan ti hian a soita a kumtam tak aliam to a khati hun lai khan lal in hlui chu anwamin aral muang thei em a ma se ni khachu dragon kol zet aka atanga mei al ti chuak zoi thei hi aron lang thuta lal in chu aron beya lal chuan a hlau em awangin asipai tele a fanu shwain helai hmuna hian atlan cheta a mun puithar an ron siam le ani chumini atang chuan lal in rangka chakle silver hi ra khachu dragon tomna le in humhimna alo ni a lal in chevel te chu ati chevekin akhorovin tuma abula an cheng du lo ani ati a chung thu Mario an sha chuan putar hne na chuan ani chuan lal khan afanu ka nei phal lovin dragon hne na mintir ti na animo ati a putar chuan ani karing alo ti ve a chuta Mario chu in hum ru in Lucia I ka mangai wang le heleram hi chan chwa ka du awangin chulai hmuna chuan kalin lal chu enge ka ti theiti kan entira ke ti in midang te chu athlamwana sapel tu no pang tak chuan lal in hlui pana dragon tha chu atum ru hle ani angun nam chia kengin achwaka lal in hlui kong chu a she om ema ti chuan mel zatam tak akal hnu chuan vuram hi a thlengta ama a chuan lui pui khau zet hi a hmu a lui chu lal in thleng tur chuan akan nge angai ani vur na sataka surin Mario apon vot ati ema avan vot tak ma se beidong thei kani lo korlum keng lo po ni ma ila lal in chu ka thleng thau thawang ti in a in fui thar sau sawa vur chuan ataksa khu var lukin Mario chu a khur bau to ani ma se malam pan zel chu atum hle a luipui awa hnai chuan khovotin a met chaw vek man to a tlusop nuai in luya chuan atlaluta ma se ron har chuak le fatin aril ru chuan avan mak ve he lui hi vur sur hnuaya kal ai chuan alum jok dai ani ati a ti chuan luipui khau zet chuan Mario chu alen kal zelani a inven na nei chun angun nam po tu ya chuan ate bawa aril ru a ha tak zetani avan poi tak tuna chuan dragon be na tur man ro ka nei to lo ati a thei top chwa in tui a hlewa vaukam le lam chu a thleng theita vaukam le lama chuan vur khon le vur tla om to lovin kong pakhat hlau bet nim hring dupin a khu hi a zo a ma se akal thui pau le nim te chu an lo ro tualin a topa phei chuan an kang u drum ti a hmu theya aril ru chuan kha dragon thil ti kha ani thei nge yang I thil ti man hi I hmu thua yang ti in akal sau sawa reilo te a lal in hlui chu a thlengta heti lai hian lal in chunga om dragon pon aram chunga mi khwal aron lu tru ti alo sheve kiawa a thinrim ema Mario a kong dal tumin a thlok chhuak ngala Mario a pon alam pana dragon lian zet ron thlok a hmu chuan a hlavin alo tri hle a ma se fing taka a hlauna te thukru in dragon in an room thai te chuan aril ru in ram sarap thak takani alo ti ve a dragon ne na chuan dragon ka hlau ther te lo che heta local te an ti thora
Dragon chuan aka atanga mei ron ti chhuakin Mario chu aron phua ani chu rang takin ram hnuaya atlan luta van nei thlak takin thingkung sang tak tak tele cha tak tak te chuan lo hlia in Dragon pon aron zong mu theilo ani Dragon chu a thinrim em awangin a mei alin ram hnuai chu atikang hlua hlua Mario chuan thingkorong lian zet mu fu in mei alaka in humhim nan achunga chuan atoma Dragon kalson thlengin he thingkorong hian min humhim se kati hle mai ati a Dragon pon ram hnuai ati kan vek nu chuan mei al in a mel ma chu ati lumta a ngain a thlok bauta a Dragon kalson ve le Mario po thingkorong chunga tanga ron chhuakin a mel ma hne dan tur ngai twa in a boy hle a chulai ram chu fangkwalin a vak rak rak ani van nei thlak takin bu mun kang bang hi a mu a chuta sawahlau bu pol atanga siam chu bel chiangin ama ang tur tak chuan a siam dang lam ta a chumi zan chuan Dragon muthil nuwa thom dim zetin a sawahlau ama ang zet nen chuan lal in chu an lut ru them thema pindan lian tak rangka chakle silver tam tham tak chunga Dragon tui taka mu hil chu a muzuya Mario chuan sawahlau chu kongkhara tungin a thluak an vom virta a aril ru chuan ral thuam ka nei si lova Dragon so katan hne ngai na a omlo ani ruwa man na thar ka nei angai ani ati a pindana chuan tuida na barrel lian tak hi mufu in a chunga abiru a Dragon har hun chu a ngak ngat ngatani atuk zing alo thlen chuan Dragon po aron har veta amit chu mengdiar diarin ama a sawahlau mishing ang tak chu a muthoaya mak atihle ani lal ina miswal ron ludru anga ngain aka atangin mei ati chhuaka thinrim takin sawahlau chu abeita a chu hun tha chu Mario an ron mang tangkai fatin abirung na atang chuan aron chhuaka barrel chu choin Dragon chu apana Dragon hui chu barrel chunga athun thuta Dragon hui chu barrel chunga atangta ani chu Dragon chu phuzokin barrel atanga a mui po chwa tumin a thei top a chwa a mei chu a phu chuak vak vaka ma se a mei chu chwana tur a omlo awangin barrel chunga mei chu in che khomin a topa a puak ke a chu chuan Dragon chu na taka hliamin chhuata ni khoshelavin atlusopta ani Dragon an thluk chuan Mario chu alom hle a mei Dragon la om tak chu ka hne ta e avan oi omlo tak em tuna chuan lal lukhum ka zon mu fat angai ani ti in rohlu omna pindana akala lal lukhum zong chuan rangka chakle silver te chu a haya reilote a thingrem lian zet mu in achunga enge omti enturin hon atuma akuta an ban lai tak chuan thogle khata mei hlom cha zet hi ron thlok fwa in Mario apo afu teu hle ani Dragon kha ron har chuak le in Mario chu aron beita ani po mei al hlom Dragon ka atanga ron chuak laka alo imbum zak zaka atlang kwal chung zongin a mel ma kol tak chu hne dan angai twa char char boka aril ru chuan katlan chiat san reng theidon lo Dragon so na takin a in hliama engtin nge kati hlum theyang ti in a in ngai twa a Mario chu pindan killi neya tlan lutin pindan dau tu banlian pui pui omte chu in phennan amang zela Dragon chuan amei sa takin bante chu aron tikang zela pindan dau tu ber ban palite akan chhat zel ta ka chuan lal in chu atinghing dur dura Dragon chu achim nan ta a Mario ve thung chu atlan chuak man ani Dragon a tha nu chuan Mario chuan thingrem bom lian tak kha zong mule in achunga chuan silver le rang ka chak tam tham tak ba ka lal lukhum ngei po a mu a rang taka la in lal hne na akir tawata lalpon alo intiam angin thilhu dangte chu Mario a peveka chu chuan mi hausa taka asiamani Dragon hne tu tlangwal huai sen chanchin chu laram chunga adar chak kher mai mi in an ngai sangin an za em ema Mario an lal hne na afanu lal fanu lusia I nupuya nei adil pon
lal chuan athutiam hlenin alorem ti ve ani chumi hnu chuan Mario ale Lucia itepo in nein lim takin an hun an hmang dun theita ani atopta he channela thuntute minlo ngai thak sakawangin lom thu kan chila che ila subscribe lawani chuan khongain minhan subscribe la ti chuan thuntu dang ngai nom tak tak kan ronda bel zel don nia